kumin kumsang ni somni chungin pathian ompuina le Ngaihhruina Thuziak damresel takin Kumtawp te kan lo mang vele thei to a amai ro chu kumin chu COVID-19 rileng avangin kan rawngman na te du thu samin kan tilo tling thei lova amai ro chu tunai ko vel changkan na mang changkain tunai Inkhawm na hun to ber sang ni somni chung hun ko to ber chu kan mang vele thei don ani chu wangin ka Inkhawm chung zongin pathian in min Ngaihhruia minom pui tur yen pathian hnenah in hlan thar zelang u masa in pathian thiang ni mi lo ngai thlang u thupuan bungsom ni pakhat ke alpha le omega abul le atop kani tui hala piang hnenah chuan nuna tui khurami a thlonin ka pe ang hne tu apiang chuan chung chu an lu ang ke an pathian kani anga an ni chu ka fa te an ni ang tin hundangami johana bungthum changsom pangatangin tupo ama ringa piangin ama awanga chatuan anunna an nei na turin pathianin khovel amangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tupo ringa piang an boral lova chatuan anunna an nei jok nan alpanu thianglim kan chhiarte kan Zothanmal min som sakro se amen ilokang tryang u alpa zan ina KTP kumsang ni somni chunga ka Inkhawm to ber na tur mi hroi thlen le wang hnia lawm thu kan hril chia lalpa kan mi hring rawngman na le kan ngei tuanna kan lo sen ve tawna chuan kumdang anga lalpa pangai takin ka Inkhawm vele theite kan lo in be sei ve thin ani amai ro chu lalpa thu thiang limin min hril to angin hri te leng tur ani angin lalpa tuna hian atak kan ton meka lalpa i thu hi nunga thila ti thei ani ti min hriat chhuatira lalpa i thu hi atakin alo thleng zel ni ti kan hriat awangin hnenah lawm thu kan hril chia lalpa heng kan thil ton mek te hi lalpa nangma hlatda om theina tur ani lovin lalpa nangma kan hnaia nangma hringai lo te pon an lo hriat pha a tin nangma hre to te pon nangma hi bel tlak le rin tlak pathiai ni sia te an lo hriat theina turin khongai takin lalpa tuna kan hun ton mek te hi mal som nai lo chantir turin ikut tiang lema kron kol tire imi Ngaihhruina to zong zonga lawm thu kan hril chia chu zong zong chui pai chu Krista hing hnenah karon dil che amen Ṭantu Puai Lalrinsanga branch committee member ilo somang pathian thu lo ngai thlang thu fingte bung som paruk chang khada tanga chang kwa ril ru lo ruam han lok na chu mi hring chan ani a lei chan na ero chu lalpa atangin ani mi ama ngai na kong zong zong athiang lima nima sela lalpan ril ru te abuk thin ina te chu lalpa kolti ro ti chuan i thil ruam man te chu ti ngein a omang lalpan thil zong zong hi chan nei thawin asiama ani take misuak sual te po hi ni thalawatan thinlung chapo apiang te chu lalpa ta na ten om anni inthurwal ma se shremlovin chhuwa anni lovang zangai na le thu takin kholo na chu tlen fai ani a lalpa trina in mi in sual akal san thin mi a danin lalpa ati lom chuan a hmel ma nen lam in remin a tir thin fel lo taka de chhuwa tam tak ai chuan fel taka de chhuwa tlem te a thazok mihring ril ru in akong a ruam mana a ke pen ero chu lalpan a hruai thin a thu kan chhiarte lalpan kan Zothanmal min som sakro se amen pathian hnenah lo tung tryang lalpa kan padu tak min hmangai tu kumin chunga Kumtawp Inkhawm na hun te keini Christian thalai Paul kulikon branch te man na hun thatak mai nei theia min siam avangin kan lawma i hnenah lawm thu kan hril chia lalpa i thu kan chhiar tak ang khan mihringin a ril ruin a ruam hmana a ke pen ero chu lalpan a hruai thin ti ani angin lalpa kumin chunga kan hmalak na tur te ruam hmanna hrang hrang kan siama amai ro chu kan ke pen ero chu nangman min hruai ti chiang takin kan hria a lalpa kan ruam hmanna ang tam takte lalpa hripui leng awangin
kan ruam han angin thil akal lo ti kan hria amai ro chu chung rila lalpa mimal nuna chung tinte keimani in hun mangin nangma pol na hun thazokte nei thein min siam ni in kan hria chutianga min Ngaihhruina zonga chuan lom thu kan hril chia abik takin keini Christian thalai pol te po thinlung le ti tak zeta nangma nai na kunga lalpa ma kan son zel theina turin he in khar khip huna hian lalpa i tharawin min pol thar le thula kan du'a zanina kan program man tur zong te po nangin i tharawin min chen chilla ngaihhlatute zong po lalpa thinlung le ti tak zeta nangma pol na thinlung kan nei theinan min ti chakin mal min somla kan hun mang le tur zong te po nangin i tharawin min chen chilla min Ngaihhruayang che chung zong chu min chandam tu kan lalpa Isu Krista min kan di le che amen kumsang ni somni chunga KTP Kulikon branch malak na tlang pui Pu Vanlalremruata branch secretary hnenah tangin ilo Ngaihhruina Christian thalai pol Kulikon branch member zong te kanal pai so Krista mingin Christian thalai pol Kulikon branch committee ayo in zawain chibai kabu ka chu ei kan chhiarchhuakte kumin chungin COVID-19 thrilenga wain kan hun tonte adang lama Inkhawm na hun pa ngai te kan mang thei ro nia chuti rolin voin ni tlenga min venga minom pui thin tu kan pathian chunga masain lom thu kan sui du ni hei hun man rei chin ni lowa report toite kumin chunga kan report toite branch report toite kan pedon ania ei kan Kulikon branch member zong za thi member za sari somthum pakwa kan nia mipa za thum som ko pasari le meichia za thum som li panhi kan ni kumin chunga Inkhawm kan nei to za thi Inkhawm pa nga hi voi som kan nei to a tin branch YouTube kal tangin online na Inkhawm voi som kan nei to bokani Inkhawm pa ngai kan nei thei china khan kan Inkhawm kal dan percentage hi za som pakwa le point som pasari ania tin Inkhawm piangin member za somli le panhi Inkhawm ji ang kan ni tin kan kumin chungin member missionary chok za thi kan branch atangin pali ania tin member nupui pasal nei za thi pariat ania bekin hongin pali tin mundanga pali ten an nei bokani vandoi thak takin member thi panni kan nia puai chak Zothanku male tangwal en ru zoram moi ten chaton ram min pan santa apoi kan ti in an chungte an kal santak te thinung takin kan torpui tak zet ani kumin chung January atanga December chunga Inkhawm program kan nei to sang te hi hian non le zoi la Inkhawm panga ya hian kumtir Inkhawm le charchin hlante kumpuan thupui zir tawngtai le thusoi Inkhawm te member Inkhawm kimte tin KTP General Conference urlok na Inkhawm te tin tawngtai le rilsoi Inkhawm financing campaign te kan nei theya tin online Inkhawm kaltlang khan branch YouTube kaltlang in heng Inkhawm te kan nei thei bokani kumpuan thupui zir thupuan bu zir ho na voi ni tin central KTP lamatanga i kan muangin ram khotlang le kausana thalai te poimo na zir ho na kan nei theya tin missionary te zante Christmas urlok le zanina Kumtawp Inkhawm te kan nei thei bokani ngano sei tong khan Inkhawm pa nga hi voi som kan nei theya branch YouTube kaltlanga Inkhawm hi voi som kan nei thei bokani kha February ni somni pasari atanga March ni khat sangni le somni chunga KTP General Conference voi somnga pariatna ser chief lease code field ania kan branch atangin member somsari pasari kan kal thei boka tin hei kumin chung hian Ṭantu polten trung riat hlazirna kan nei thei towa trung thum la kan rem thei bokani March ni somni pathum sangni somni atangin thotan jana pianga YouTube katlang Inkhawm na hun kan nei lo piangin fian rel tawngtai na hun man thin ania pathian thuchiar tur le tawngtai thupuite tarlan thin ania tin lockdown kan man chung hian group Bible in chia tamsiak voi somni paruk lai mei kan nei thei to boka group Bible in chia tamsiak kan nei hian lok ta tam tak apochuak nin kan ria member tam takin pathian thu kan chia tampha
hlawkpui tam tak pawh an awm tih report te kan dawng a lawm thu member te chu khan soi dua tin hei kumin chung hian member somthum pahnih lain bible an chhiarchhuak thei bawk ani August ni somhnih pali sanghnih somhnih atang khan nitin KTP WhatsApp group a pathian thu mawi taka siam chu post thin ania heng te hi WhatsApp group a te status atan te Instagram lama te man thin ania heng atang te hian mun sang sang atangin hlok na tam tak an chhar ti te kan han dong thina alomom kan ti em a hei hi member ten tran kan lak le zual theinan mangila kan zawaya kan min ti chak thar tu adi ti sheila tin ni tina pathian thu kan posian pathian thu kan pong chok reng ani ti kha sheila tunaya na sale zuala tran na turin member tin te kan in ngen thar le bokani tin hei kan kausanin social media kaltanga rawngbawl na anei thina hei hi branch KTP YouTube channel kaltlanga nei thina nia henga te hian KTP member lamten atul te buat sai thin ni in member hetinga in mangte o hetilama thiam nei te an rim hle a an zawai chunga lawm thu branch ai win kan soi ngal bokani tin November ni somni pathum atanga ni somni pakwa sangni somni chung khan evangelical week kan mang thei boka tin hei kan kausan atanga missionary chuak te le pastor te hnenah kumtina kanu ti thin danangin kumina po Christmas card te kan thon chok le thei bokani tin hei member te impact na zara te pathian Ṭanpuina te kan don awang te in kumin khan Arunachal East mission field ta makan tong biakin son na tan cheng nuai khat chu ramthar rawngbawl na tan sinot mission board ta kan thelut theia lawmom kan ti hle a tin hei kumin chungin kan veng chunga shileng awang har sana tok te le damlo te hnenah te branch ai win Ṭanpuina te kan hlan thei nia member te chunga branch ai win lawm thu kan soi du bokani ini kan chhiarchhuakte khovel pumpuya COVID-19 shileng awangin boina sang te tok mek zelania minoi tam takin anuna te an chan towa chuti kara ke ni pathian ven himna te changin voini tlengin kan na him zel nin kan thria lawm thu sei bang lawila tin hei sarkarin SOP chuate thatakin zom zelila hei kan zawaya kan himna le kan hlimna turani ti sheila member ten thuoi takin sarkar thu te zom theu turin kan in ngen non le pokani khati zong kha report kan pek thei chu ani kan branchian kan hruaitu KTP bithliah mangzote hnenah Ngaihhruina kan hlan thina tuna kan branch leader tlangwal Zothanzuala min hlan sak turin kan somanga tin anin hlan zo hian kan hruaitu kalchuak puala video clip toite siam hi kan enchunzom le ngal don ani Pu Vanlalremruata branch finance secretary chuan KTP bithliah te lo pelh tak avangin Ngaihhruina kulikon Christian thalai pawlain kan hlan alongai ta a kan Lalthanmawia Thuziak te kan chhiarchhuakte Christian thalai pawl kulikon branch rawngbawl na chanvo poimo tak chala rin om le thanem ngai takai mo phurna I hlen thei avangin lawmman kan ti hle a I rawngbawl chan lalpa ngei chu inun kai hruaitu ni zel ro se thi thlengin rin omin lo om ro ti chuan nuna lallukhum ka pe ang che Lalruatpuia secretary le Zothanzuala leader ten an sign ani lawme KTP hian kumsang ni pali atangin kai hmangtana kumsang ni panga atangin group committee member le group OB te omin a omto na apianga chuan ngai na ton a hloa thalai te huikhom konga mitangkai tak ani KTP property subcommittee atanga bultanin tundin mun hi kan thleng thei ani branch committee hian kumsang ni so pali atangin kalutana kumsang ni sompali atanga branch committee member atana ruat ani a chanvo sang te chelin group leader po voi ni lai ani bok ani kumsang ni so pareta BL committee kalut a kumsang ni som pakwa a
K3P Kulikon Pastor Biel Ruby Jubilee Lomkuma Biel Treasurer atan thantlin ania kumsang ni somnia Branch Finance Secretary atan thantlin le ani bok ani Pu Vanlalremruata hian Presbyterian Bible School atangin CTH azawa heta apathian thuzir hi kan branch po hian kongtam taka kan chor tangkai thin hle ani Pu Vanlalremruata hi rawngbawl na ngai poimo takmi ni in Gospel Revival Team te zuin counselor te po alo ni to thin ani kumtam tak chung nopang Sunday School zirtir tu a tangto in Koshan lama po subcommittee pengshang shanga chanvo poimo taktak vo in ni thlang hian a chel mek ani kumsang ni som pasari khan linda lalramoi nen in nein fanaumal somna po changin fanu du om tak an nei bok ani Pu Vanlalremruata te hi Christian chung ko thatak ni in mason na konga antang rol tha em boka school te dinin chomdol ngai te trampui na konga mana satakin an la thina rawngbawl tu te chung kwa ni in an in le lo te hi natlang le tul danga phal takin min man tir thin bok ani Pu Vanlalremruata hi K3P bithliah chin thlenga pathian ompuina le malsomna adon zongjong kan lompui a kan branch min chuasan mai tur hi kan uin channa na satak ani don ani chuti rol chuan arong le zel na tura pathian ompuina le malsomna dong chunzom zel turin du sakna kan hlanna ni tuna chuan tlangwal Henry Lalliansanga pathian fakna hla saturin ilo somang Bowling
Kumsang ni somni chhunga Bible chhiarchhuakte lompuina hun man sak turin Cabinet Secretary Pu Vanlalremruata ilo somang Christian thalai Paul kulikon branch te chuan kumtin Bible chhiarchhuakte hnenah hian lawmpuina kan hlanna kumina po ei kan hlanna le dawr ania kumin hian Bible chhiarchhuak mi somthum pakhat lai mai kan han nei theia heng mi te hi Bible chhiarchhuak te chu an ni Bible chhiarchhuak lawmpuina hi zaina hetilai hmuna te hripuileng avangin Inkhawm te remchang lova zaina hian kan sem mandon lova branch hruaitu ten lawmpuina dawngtute hnenah hian remchan danangin anon sem le mai don ani tuna chuan Emmau editorial board 10 Emmau quiz an buat sai result min puan sak turin tlangwal Robert ke Lalthanmawia Emmau editor ilo somang u Emmau quiz result puanna kan lo nei don anga kan hriat angin hripuileng avangin Emmau chanchin bu po soft copy le hard copy te ti chu thin ania chuti ani chung chuan KTP member ba ka ko shan mi pui te hnenah atangin channa kan donga kan lom hle ani kan soi mei haulo tur chu Emmau quiz thupuan bu atangin nei ni ro seti in editorial board chuan branch committee a hlenah anin min phal saka an chunga lom thu kan soi ani quiz si tum sari ti chhuak ania heta hian lawmman hi pakhatna atanga pathumna baka
mi pangatan consolation prize siam ani lawmman dawngtute chu heng te hi ani lawmman pakhatna nula lalchan himi ania tin panhina hi pi chalziki pathumna pilramoi te ania tin consolation prize dawngtute chu dula vi lalrempui pu zoram fela pusi lalthiang hlima puliansanga tlangwal Zothanzuala te anni tin kan hriat angin lawmman hi aremchan huna sem ani dawna halai te kha mino hriat sakula zaina chuan sem aremchang dawn lo ti ka hin hriat tir ngal ani tizong kha ani tuna chuan Thusawitu tlangwal Zothanzuala kan branch leader ilo somang amasain kulikon Christian thlai Paul Kumtawp Inkhawm Thusawitu hun tha min petu pathian le kan hruaitu te chunga lawm thu kan soya kan Thusawitu ra te kan lu ma in thuma tlema zong han nei kadua pathian in kumsang ni somni chunga kulikon Christian thlai Paul te min kai hruaina zong han thlirna thian rawpui katia kan hriat thawngin kumdang angin rawngbawl na te kan kalpui theilawa amaro chu pathianin rawngbawl na tur kong thar te min hon saksela kumdang kan la nei ngai lo group bible in chhiarchhuakte te kan hnenah chu chuan ra tu tak a chua kan secretary report atanga kan hriat tawng khan tun kuma hian member somthum ayatamin bible kan chhiarchhuakte ania hemi meibak a hian member pumpuyangin kumdang zong ain bible kan chhiar tam theya hengthei pathian khongai na wang leo ani ti threila pathian hnenah tharin lawm thu isoileng u hemi baka hian social media kal tangten rawngbawl na te kan hnenah heta hian chanvo te kan hanin pe a chanvo nei tu ten an rawngbawl na te thatakin anon hlen chuak thina en chunga lawm thu kan soi tak zeta abikin tun hnaya Christmas urlok program te kan neya chuta chuan group tin te item te kan han pe a hun khir tak le har satak kara an chanvo te thatakin anon ti hlotling theya group te chunga pon lawm thu kan han soi ngal ni se chuan missionary zan te kan han hmanga heta hian kan missionary ten an hun lu tak sengin an testimony te le thu tak te kan hriat turin anon chop chuaka an chunga lawm thu kan soital boka kumsang ni somni pathian enge aron ken don kan threlawa amaro chu engpo lo thleng se pathian tanarin taka tinga rawngbawl na konga athenem ngai taka ke penzel turin member te kan cha le ani pathian tu thiang hlim ilongai thlang u sam somli parukna changkhat le changni pathian chu kanin humhimna le khan chakna mang anlaya tranpui var tu hnai reng ani chu wangin leilung hi lo danglamin tlang te hi tui finriat chhungde in son ma sela kan hnaw lawang ti thleng ni selal pan tu thiang lim kan chhiarte kan zatan malmin som sakro se amen lo tong tayang olpa kan pathian min mangai tu kum sang ni som ni chu kan lo mang ral le ta don der meya tun kum kan thirlia chuan shileng avangin kan khovel lo danglam ta dora amaro chu sam ziak tu in tlang te hi tui finriat chhungdei omma sela kan hlau chung lawang atiang khan heng kan nuna danglam na lo thleng te hi hlau lo turin nangin in than puila zana kan tu soi tur po hi chumi ta na man ro tangkai ani theinan nangin minmal som sakang che engkim ro puina ni sia chung zong chui pa Jesu Krista min karon dile amen kumsang ni som ni hi kan han thlir le chuan mitam taktan kumlung chia thlak tak ani thila kan soi sol om love kan thawa khovel chu covid-19 awangin abuaya mizoram po kan bang chuang lova covid-19 awanga chung kotam thakin har sadna namen lo an to lain khochaklama lir hinga wangin mitam tak mangang takin an oma hengte baka hian ramri chungchanga boina te kan tok poka heng thil du lo tak lo thleng zong zong tang hian pathian in nge zirtir min tum ti hi zana hian toite han soi kan tum don ani ama sabera chuan mihring ten
kan ma hun lo thleng tur kan hriat lo zia hi tun hrileng hian athilang chiang hlein ka hria a Mizoram bik che hi entir nan han hmang taila biakin khar ti te pathian ni zinga biakin dari hriat tur lo ti te le Christmas ka Inkhawm thei dawn lo a ruai kan the thei dawn lo ti te hi Mizorama thil thleng ve ngai lo tura kan ngai thin ania amaro chu COVID-19 avangin mit khap kar lo kan soitak zong te kha aron thleng ta ania chuan Mizoram pon lampang khovel ram ro pui zok le thil ti thei zok te po han thlir ila in business le company ro pui tak tak te industry le corporation lian tak tak tam tak siam chuak thin te entika matla cheve thei lo tura kat ngai te po COVID-19 avang hian hun rei lo te chungin tlachia an lo tanwala heng kan thil soitak zong atanga chiang em chu khovel ro puina zong le thil ti theina zong hi in khana tlak tak tak atan atling zo lo ti hi ani hei hi achan chu khovel danglam zel ani wang ania entirna hote han siam taila mi thil hote wanga ariru thlak danglam zung thin chu midangin in khana tlaka an ngai lawng hian he khovel hi thil hote avangin en thlak danglam zung thin avangin in khana tlak ani lo ti hi kan hriat poimawa amaro chu ringtu te chuan in khana tlak danglam ve ngai lo kan nei ti hi kan hriat renga poimawa heprai bung som pathum changriat kan en chuan Isua Krista chu nimina nen voina nen kumkhwa poin apangai nom fowang ti kan hu a he COVID-19 shileng atanga zirchhuakila kati chu he khovel danglam thut thin le kan ma hun thlengtur kan hriat lo na khovela hian kan ta na apangai na lerin omna danglam ve ngai lo Lalisua Krista a chau hiat in ka na tlak tak om ti hi masaberin kan soidu ani chuan heta hian thil tlem azong han soibel ka duwa johana le khathon pakhatna bung ni chang som paruk le som pasaria chuan khovela thil zong ti sachak na te mitchak na te damchung ro puina lemte hi pa chuak ani lova khovela chuak ani zok si a khovel hi chak na te chopin a poral mek ani pathian du zong ti tu te ro chu kum khoin rengang ti kan hu a he pathian thu adik zia hi tuna hian kan humeka kan soitak te atang po khan chiang in ka hria a chumi ni wang chuan he khovel boral meka hian ringtu te chu in ngat lawila kumkhua reng tur le danglam ve ngai lo tur Lalisua Krista a hian in ngat ta dang u ti hi kan soinon le ram du ani e adot le chuan Johana bung som paruk chang som thum pathum kan en chuan heng thu hi in hnenah ka soito hi keima hian in thlamun na turin khovela hian shawmin inom thin nima sela thlamuang takin omro kein khovel ka ngamta atia ti kan huwa ringtu ten he khovela har satna le mang anna na satak kan to la hian pathian in khovel angam to ti hi kan lo thei ngil le thina chumi wang chuan pathian kan rin na konga har satna tam tak kan to ka ama ringa thlamuang taka om hle tur kan ni lain mang an ten min tlak buaka chu setenan mangin beidon na khura ten min hruailu pha thina chumi ni wang chuan ring tu ten engtik lai po kan hriat reng tur chu pathianin khovel hi angam to a heng har satna rang kan to na thin hripui leng te le lir hing te hi athun hnuaya ada to ni ti hi kan hriat reng apoimwa amaro chu he thu soya pianga zona lo om thin chu pathianin khovel angam to si chuan ngatinge heng chiat na te le thil rap thlak tak hi kan chunga ala thleng ti hi ania heprai bung som pahni changruk kan en chuan lalpa chuan a hmangai te chu athunun thina fa aloma piang chu avo thin asin ni ti kan hmu a pathian fa te kan ni a Lalisua Krista thi sena Ṭantu te kan ni amaro chu pathian po ngai saklova chatuan boral na konga tam kalmek hi tam tak kan oma pathian in amngai te an bowlen ai chuan kanuna hian har sana le mang an sang te manga min kau kir le hi
rem ati ani ti hi kan hriat a poimo ani thutlung hlui kan han thlir chuan Israel fa te kha pathian in ai gupta ram atangin a hruaichuaka chuan ram tiama an thlenta a chuan pathian mal somna le pathian Ngaihhruina an changa an ramte ralmuang takin alo oma amaro chu khatia ralmuang taka anom nu khan pathian an phatsan le zel ani chuan pathian in hremna rap thlak tak tak mangin Israel fa te kha a hnenah khole thina chumi hnuah chuan Israel fa te anin lam leta pathian in angai dam le thin ani thutlung hluia Israel fa te pathian kha voini thlenga kan pathian hi ani ti hi ila hria ila chumi ni wang chuan pathian in mal somna le ham thatna manga in lam let theidon lo ni chuan mang anna le har satna mangin min lam let a hre lawang ti hi kan hriat poimo ani chuan heta hian thil pakhat kan an soitel du chu kan khovel hi hun mor to taka omani ti hi kan hriat poimo a hun tlem te kal nei chung hian satana na thei top chu in atam theng ber boral na konga hruai atuma chung ting che chuan pathian po hian a thei top chu in atam theng ber chandam kan ni theinan ma alamek ti kan hriat apoimo ani chumi ni wang chuan heng hripui leng kan to te le har satna kan to te hi setana thil ti cha anga ngai lawin pathianin min kouna ate ngai zokila pathian lam hoinan i mangila ti kha kan soitel le ram du ani e chuan atobera kan soidu chu kan Inkhawm na te le K3P le kawshananga kan rawngbawl na te kan chunzom thei tak lowa chuan kan mal tlat nuna pathian hnenah kan inkar apoimo zia hi langchiang em min ka hria a huwa kan rawngbawl na te apoimo lo kan tinan lovin pathian hian mani chaupa rin om taka ahnung zui tu te hi adu berani ti kan hriat apoimo a achan chu polang hian a hohovin chandamin kan omdon lova rawngbawl tu kan nia wang emo kawshana ina kan chana wangin chandam kan ni don lova nunna buwa kan ping a chuana wang chawin chandam kan ni don ni ti hi zana hian i hrenon le ang u lalpan athu kan soite kan zatan malmin som sakro se amen kan branch leader ne tangin pathian tu cha ropui tak mai kan ngai thla theya kan hunte kan ti top nan ilo tum trai ang u lalpa zan ina K3P Inkhawm hun top bera hun poimo tak le lalpa chan vo poimo tak te nangin min ti lo thlin theya vai ha lom thu kan hrit chia tin hemi program lo thlira lo entu zong zong ten nangmaro puina anlo mu fia ve theina turin khongai takin heng kan program te hinangin malmilo som sakla tin kan mabak hun lo om tur zong zong ate lalpa nangma rong chu kan bol theya inung kan zui na konga te lalpa nangma rin chana kan omzel theina turin K3P te kan rawngbawl na te nangin milo Ṭanpui le zel bokang che chu zong zong chief pai chu Krista mingin inhena karon dil che amen